Ngai thatu te chibai le ve kule ole tun chuma po intan khis nge nom tak nen kan lo kir le ta khovela mi chha to phu chuan ama ngai saka mangai tu dik tak pasala nei chu adu thu sam ber ani a nun nuam tak pe tu tor chu mi chatan chuan kalsan phal chi zia zang ani lo atlang puin mi chha te hi kumsom ni panga an tlen thlengin an chung te bula an chiang thina anu kumlo la om tur zong chu an pasal de kyanga hun an hmang ati thei ome chu te rol chuan mi chetam tak chu an ko pui tur an thlan phim khorlo awangin an ma hun chu an chia ang mai in achang thin ani ole tun chuma kan khis nge thlak tur po hi varkha rani thi dan lung chia thlak tak mai ani a varkhai chunga hian engchia nge thleng ti sha turin atop thlengin min lo ngai thlak sak le theu do nia kumsang ni som pani ani a Walsall town England a Indian tlangwal kumsom ni pokami chu cheng ve in a hming chu jaswir ramgin de ani a heti la hian beng pakhata na thokin ama pol hian chena in tur le kar te po ani to nge nge a amai ro chu anna awang hian a chung te telawin England a ama chawin a khosa a tin India chuan jaswir kom angrol hi chuan nupi pasal an nei deu fur to a hei wang hian a chung te po hian mo neya tumong ben ve te po an chak to ani mana jaswir chu nupi nei to turin an nor na sa thin hle maya ti chuan kumsang ni som pahni alawin her chu ma kha chuan jaswir hian a chung ten nupi nei to tura an nor na chu hial fi thla thak thin ma se hemi kuma hi chuan a chung te du dan chu hial to bi klavin nupi nei chu atum ve ta a chutia an fapa in nupi nei adu ve to ani ti an sha chuan a chung te po an hlimin an phur hle a rang takin an fapa nupui tur zon na chu an thok tak ngal char char ani ber ti chuan kumsang ni som pahni October thalai hol vela jaswir chu England atangin India ho in a chung ten anupui tur an lo thlan to te thalak chu a India dia ta ma se jaswir chuan alungdum zo reng a muta tlat lo mai amai ro chu a hnu dewa jaswir chung te bok chuan online atanga nupui pasal zonna website atangin me chedang jaswir chu an hmel sha tir le ta a hemi tum hi chuan jaswir chuan alungdum zo tak mu ve ta in a hming chu varkha rani ani a chutia alungdum tu a hmu ta ka chuan jaswir chung te chuan varkhai chung te chu an va bepop ta ani hun engmat sen aliam le hnuwa jaswir chung te le varkhai chung te chuan hun rem chak masabira in hmu tumin ruam manna an siama chuta chuan vanei thlak takin varkhai chung te po chuan jaswir chu an lo hmu chuan mak pa tur tan an lo yai bik lo hle a chutiang ani ta ka chuan jaswir le varkhai te chu in hmel hria tir te nein reilo te ya anni pahni po chu anin du ve ngal mai boka ti chuan in nei tura ro mana chu kalpui zel ni in ani nei ni tur po pui thiam rem rot na hnoya rang taka ti fel ani zuita a heti lai hian varkha rani chu kumsom ni pali chau pa ni in Martyr Bhagat Singh Nagar Punjab an chung kwa chu an cheng ve me ka tin le kha thiam thei tak ni in a graduate to boka chu mai ba ka varkhai hian degree pali lai nei in nula fil le tai matak ani ba ka an chung kwa chuan an do John Bear ani a hetia a zerna lama hlotlina a chan chho hnu hian a chung de chuan pasal nei ve to mai tura an ti awangin nupui pasal in zonna website atang chuan pasal turte zon sakin an register ve ta a ti chuan a topa jaswir hi a ron langta aloni jaswir tumdan chuan ani nei zo velia England lama varkhai chu hroi ngal chu tumdan ani a varkhai chung te po chu jaswir thutluk na siama chuan an lom hle boka a chan chu an fanu duat le hmangai tak zerna lama po doi lo tak chuan England a na thatak a tho thei an rin wang ani pakhata ti chuan March ni somni pariat kumsa ni som pathuma varkhai le jaswir te chuan dam chunga tan tiam tla te ti dun tangi nge in ani nei na po ro pui taka bo sei ani ta ani soita kang khan ani nei zo chuan jaswir chu a hna wangin England lama chuan a kir le thoya nga ya ma se varkhai ero a visa pe fel alani lo awangin jaswir rwal chuan England a kal ve theilawa hei wang hian jaswir chu anupui varkhai tel lo chuan England lama let le in varkhai eroin a visa fel hun tur chu alo ngak tari a amai ro chu wani thlak takin varkhai visa chu reilo te a fel thei ta hlo mai ti chuan July thla England kal tura thlona ticket chu la in August ni som kumsang ni som pathum khan a pasal kyang cheng turin varkhai chu aliam ve le ta a
amai ro chu England an chen na Jaswir in bola chuan rong hal na mun omin rong hal rim chu darkar engemaw sa chung chulai vela omte tor har sa khop chuan anam fo thina ti chuan tum kha chu warkhai po thakhat lai England a khusak ve to hnu September ni som pahni kumsang ni som pathum jana chuan Jaswir chenom te chuan Jaswir in atanga mei khulo chuak an hmu tatlat mai le chu vele thil thalawa thleng nianga in a chenom te chuan a in lam chu an ron pan ta hloma ma se na satakin Jaswir kong khar chu kik ne ma se hong to reng an omlo amai ro chu hun engemaw chen aliam le hnuwa Jaswir a chuan kong khar chu aron hong ta shama chuta a chenom te chuan Jaswir hne na chuan thil thalawa thleng lo ti te zotin mei khu an hmu thu te chu an soita a ma se ani chuan engkima that vek thu le chhunlama an in an ti fel thu te bolhlo hal thu te chuan a chenom te chu alo changa he minhu hian a chenom te po chu ngai thatakin an in lama theu chuan an let le a ma se a chenom te an in chewa an let le hnu po hian rong hal rim nam na salutuk chu tor har sa an lati hlom le a chu mai ba ka he mini hian rong hal na chuan rong hal tor om lo awanga khar ani bok sinen an thil rim hria chu mak an ti top theilo ani ber ti chuan a topa Jaswir in atanga mei khulo chhuak chu an chen hno chuan a thenom te chuan police te chu an ko ta top maya an ni lampo reilo te lo thlengin Jaswir thenom te chuan Jaswir in atanga thil hal rim chetak an hria tho chu cheng zokin an shil le boka amai ro chu hetia an lo thlen hnuwa police ten Jaswir chu engi a chan ti an zo chuan a thenom te hna chana pek ang tho chuan Jaswir chuan police zo na chu a chang le tlat maya chu mai ni lovin police chuan Jaswir in chu en fe in a thil hal chu cheng takin hmama se engma thil rin hlel om an hmula awangin police chuan Jaswir in chu an chho san le ta ani nima sila hetia police ten Jaswir in an chho san atanga rape aliam ma hian maktak mein Jaswir chu police station a kalin anupui warkha rani laka chuan thu boy awa thelut le tlat maya chuda chuan anupuin manro a man mai thule England a akal thena na pasala ani thu te awa soita a chu mai ba ka jinglama warkhai nen chuan anin hawak thule a hnuwa warkhai chuan dollar zanga le abung ro tela a chho san thu police chu a shil boka chung thu an lo hria chuan police po chuan service bula chuan anupui warkhai chu an zon hmu thoi tur thowa lo hnemal molin amai ro chu in lama ho turin an shilta a himi no hian India ramlama warkhai chung te le ama chung te hna an chanjen chu service chuan wa soi bokin an ni po chung tho chuan atelungai ema amai ro chu September ni som pathum kumsak ni som pathuma angai te bokin service in a changchon mei khorim chetak bok chu alo chuak le tlat mai chu vele a thenom te chuan police bula bok chuan soile in police lampo service in a chuan atuk September ni som pali aron kalin athil halawanga a thenom ko beng ten har satna an to tho chu thatakin police chuan Jaswir chu an ron shileta a ma se ama ang thau khan hemi tumpo hian police chuan Jaswir huan te chu an in fiat nuwa engma ril hnel tur an la mu chang lawa ti chuan police chuan midang te ta na har san siam to lo tora shilpa in service in chu chhosan an ro le ngal maya nima sila police officer zinga mi che om chon chuan Jaswir bel thil halna ninge a hria chu a chho don chon hmu in engi ania engi in hal ti en fia turin bolhlo halna thir bel chu awa pan hnaya chu vele ring taka au thutin police then khat po na chok to te po chu a ko ker le ngala chu thir bela thilo kang mek chu hairo lavin mishing rong nge ni ti chu chiang taka chok mo in chu ta chuan mishing bun then khate chu alo kang chhewek to a chu mai ni lavin chu bela meling tiwam tu chu ro kang mek alo ni boka chu tiang thilrap thak tak an hmu ta ka chuan police chuan Jaswir chu man ngalin thu zo fia turin police station lama an hroi tak ngal ani hemi nu hian forensic expert te po Jaswir ina chuan kal ngalin pot pakhata ban bun le thiba ka zongbun lo om te chu an hmuta a he mai ba ka Jaswir in chung khoilai mai po chu mai nei lawa indik vek ni in chuta chuan Jaswir phone iPad le warkhai ne na ani nei thlak te chu an hmu boka chutia ngun taka in nei thlak an en hnu chuan nasa taka lo kang cheman to chu anupui warkha ra ni rawng nge ni an ring tlat mai a chan chu thlaka chuan pota an tler umu de chu warkha in alo in bil wang alo ni a ti chuan police chuan Jaswir chu zo na chi sang sang an zota a amai ro chu
ani chuan anupui omna chinreng a hriat lo tho chu ala soi tang thung chu mai baka anupui varkhai chu atlan bo ngei thu ala soina sa hle boka ma se forensic expert te in pekna zara jasbir chuan do ta soi ni ti chu hria chho vek ni in atopa topa police ni na chuan heti hian varkhai ni na anin kar chu a soita alo ni chuta chuan anupui varkhai ni na mars thla a anin nei thu a soi baka nupui nei la duri lo ma se achung te nor na awanga nei ani thu te le varkhai chu adu ve tak se thu te asoya hei baka hian a soi zel danin thlakhat vel che varkhai chu inglena ala om ti in tum kha chu inglena kala du awang chawa pasalata na nei mai ani thu shilta a chu chuan jaswir ru chu atina ta hle a hei wang hian sataka in havin varkhai chuan thindim chunga ani na chwasan thole alo ho har ema wangin angai thalo chuan police ne na awa report a ma se police sen engatan ma an ngai lo awanga bedong taka ina anupui varkhai lo ho hun anga tho police ne na chuan soite boka nima sila police chuan jaswir chuan thudik a soilo ni ti chu an che chang hle thung chumi awang chuan an then amami chu komle in varkhai chanchin te chu an zota a chuta chuan atua mai po chuan varkhai chu mi thatak ani ziaringo chu an soi hlom tlat si ani ti chuan police chuan na chhina chu an nakal pui char chara hetia an chui zel na hian maktak main a then khat ti hne na tangin jaswir an me chi ani lo ami patpui ai zok then ti chu an chetlat mai le hei mai baka police chuan jaswir ai pe chu uluk taka enfiana an nei le boka amai ro chu thudik chu hria chhani to ma se police chuan jaswir ka atang ya thudik tak hriat an do awangin khongai na le hria thiamna telmia lavin an do ple ta char chara heta hian jaswir chuan varkhai ne na anin kardik tak chu a soi chhak ta hlo mai september ni som pahnia jaswir chuan varkhai ne na na sataka anin hau thole hemini hian jaswir chu a thinjim hle a chuta a thinjim na insum zo lo chuan vacum cleaner paipa varkhai chu a ngonga a ri hlum thu a soita a chumi hnu chuan aril ru chu a boi ta hle maya ati ngai na shelo chuan ami tha tak varkhai rong chu an huan lama nu pheile in chuta chuan petrol in a halta alo ni nu chui tu ten an chui zel na atanga alandana jaswir hian kumsom pahni mi ani atangin ami patpui te etna alo nei chan dei to a inglena apem no hian ge klapa te member ni tora in pe in kumsang ni pariat khan ami patpui thonian in lei china thuk tak anei ta a ma se achung ten no pui nei tora an nor tak se ka wangin aril ru aboi thle maya amai ro chu ani na dik tak chu achung de hria tir adul awangin varkhai chu no puya anei ta topa khatia varkhai inglena om be nu po khan Nupa nun po an hmangai lo shim alo ni a hei wang hian varkhai chuan har sakna ani le nei lo azo chuan jaswir chuan thil dang a soi pui dei zel si ti chuan tum kha chu varkhai chuan jaswir ai pe ta en na chuan rin lo tak mayen a pasal jaswir le angai zong thalak duk dak lo pui chu a hmu chuak ta a chumi awang chuan na sataka in hawin anin hnial na sa hle a chumai baka varkhai chuan a chungti bula soya awo boka chumi sha chuan jaswir chu a thinjim na so sang ani ber chuta a thinjim in sum zo lo chuan varkhai chu vacum cleaner pipin a reklum tak mia maya hetia a tha zo a gas station a petrol a lelai po hi cctv chuan alo la fu nge hemi no hian varkhai chu a hal zui ta ani ti chuan Wolverhampton Crown Court chuan jaswir ramgin de chu police te do tam tak a shilawanga shimin thlathum lai ko tin jaswir shemna tor tho chu angai to nge a tin anupui varkha rani rong taka atha awangin dam chunga tang tora shemni in kumsom hni pakhat atan tlin huna chau parola chuak thei tora shemna pek ani tapok ani